Lalpa, min hmangaih a, min enkawltu, i zahngaihna duhawm tak mai min chantir leh tak avangin i hming chu fakin awm rawh se. Lalpa hi inkhawm turin mi tam tak kan sawm a, amaherawh chu enge ka hre lo. Chhuan lam te pawh an nei ang, natna vang te pawh an ni ang, amaherawh chu nang chuan Ka hming avanga pahnih pathum an awmna ka tel zel ang i ti a. Zan inah hian kan hnenah i tel leh i awm leh tak avangin lawmthu kan hrilh a che. Ropui leh chawimawina ka hlan che a, ka lei leh ka tling lo tak te hi Lalpa khawngaih takin min hmansak leh la. A ngaithlatu leh a lo thlirtute pawh a hlawkpuina kan neih theih nan kan Zamal min sawmsak turin khuaina kan Lalpa Isu Krista hming ka rawn dil e. Amen. Umm. Pathian thu ka rilrua ka inbuatsaih helai kan thlen khan chawp leh chilh tak maiin ka rilru a lo lang a, ka inbuatsaih kha a sawi thei leh dawn tlat lo a ni. Rawmbung 12 chang 12 na ka han chhiar ange. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang. Beiseina kawngah chuan lawm ula, hreawm tuarna kawngah chuan chhel ula, tawngtaina kawngah chuan tawngtai fan fan ula, mi thianghlimte tlakchhamnaah chuan chhawmdawl ula, mikhualte lawmin awm fo ula. Pathian chu kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Thupuiah chuan chhel rawh tih kha kan hmang ang. Hei chhel hi a ngai em em mai a, hei tunlai chu awmna hritlang chhar hlauh mai a. Ka kai nge niang pawh ka hrethiam tawh lo. Amaherawhchu chu chhel hi a pawimawh em em mai a. Natna kawngah pawh ni sela, kan hnathawhna a kan missionary na te pawh a ni ang, kan nurse duty na kawngah te pawh a ni ang, damlo kan enkawlna kawngah te pawh a ni ang, rinna kawngah te pawh a ni ang, chhel hi a pawimawh em em a ni. Kei pawi chhel lo ila chuan tun dinhmun hi ka thlen hi ka ring lo va, ka thih ka ring tawh a ni. Ka natna han en chuan ka na ve viau mai a, a then chuan eng nge maw i natna leh nang hi leh min ti a min hre lo chuan a lang lo ruamah harsana tam tak hi dai kai tur hi ka nei ve a ni. Veinah kan hria a. Gospel singer thuhril tular em em Joseph-a chuan khawvel a chhuahsan ta a ni. Nachinah ka lo kal hma khan ka tawngtai a, a fate tanah te ka tawngtai a ni. Ka khawngaih ve em em a ni. Fahrah nun hi a hrehawm a ni. Fahrah ka nih miau vangin fahrah nun hi a hrehawm ka ti a. Nu leh pa min koh tur an neih lai koh tur kan nei ve lo a ni. Mahse ka rilru lang chu hi a ni. Fahrah in ka kalsan ngai lo ang che. Naute nun a nek lai a nun a kalsan thei em ni? Kalsan thei e, kei erawh chuan a ti. Pathian hi min thlah tham lo a ni tawh. Chuvang chuan chhel hi a pawimawh em em mai a. Hei kan nurse duty te pawh an fate naupang te te thlaruk an in an lo duty sal ni ka hriat sual loh chuan. Chutiang khawp chuan fate pawh awp lum an dam lo an enkawl an ngai. Chutiang chuan kan missionary kawngah pawh ni sela a chang chuan sawichhiat te pawh kan lo tawk ang, harsat an lo buak huk chang pawh awm ang. Chung zawng zawngah chuan kei chu lal rawngbawltu ka ni si a, hrehawm ka tuar ngai a, lawmna pawh ka ta a ni. Hrehawm tuarna kawngah hian Nikia, Niki Cruz-a kan tih mai kha Nikia tiin kan lam ang a, hrehawm a tuar nasa em em a. Chu a hrehawm tawhna chuan sualah a hnuk lut a, chu suala a tang chu chhanchhuahna Lalpa khawngaihna a chang ta a ni. Chutiang bawk chuan missionary pakhat a hming ka hre tawh lo a, an hnathawhna a nupui a nupui leh a fanau te a chang vek a an boral a tawpah chuan an haw a hawna kawngah chuan tumah nghaktu leh hmuaktu a nei lo. A suitcase pawh a thinrim khan a hnuhin a hnuk a ni. A thianpa a classmate kha chu sipai hotu lo ropui tak kha a ni a, an va kal a. An han chhuak rual chu lawmtu tam tak a nei. A ni chuan a nei lo. Mahse Lalpa thu chu a lo thleng ta, I ramah chuan hei ai nasa hian an lo lawm ang che. Chuvang chuan khawvel thil kan thlir chuan kan retheihna te, kan harsatna kan thlir chuan lawmna awm lo tiru. Hlimna tur hi awm lo a ni tiru. Sum leh pai ka nei si lo. Engmah ka nei si lo. Mite chuan concrete in tha tak tak an nei maw? Nupui duhthusam an nei. Eizawna duhthusam an nei. Kei chu engmah ka nei lo tih chang hi in nei ve mai thei. Mahse, chhel rawh u. Beiseina kan neih a ngai ni. Beiseina kawngah chuan chhel ula, tawngtaina kawngah chuan chungah tawngtaina kawngah chuan tawngtai fan fan ula, mi thianghlimte tlakchhamnah chuan chhawmdawl ula, mikhualte lawmin awm fo ula. Tawngtai fan fan hi a ngai hle mai. Veina ka rilru khawih em em chu Seitas ah an lo hmang a kan thian ten Mani tunah Manipur maw buai ah khan putar pakhat kum 80 mi a nih ka ring a an kut a kut hi an hnung ka khir a nih chu an tlawh nawk nawk mai a an hnek bawk a ka ngaihtuah ta a ni. A fate rual lekin a han sawi sa ka hmuh kha Van Pathian khi engtik niah chuan meitei ho chungah hian phuba hi a la la ngei ngei ang tih ka ring tlat a ni. Ka mihring mihrinna chhuah phei chuan maw a han dam tha ila a meitei a hmuh hmasak ber hlap chawrh mai ka chak mai a ka mihring mihrinna chu. Amah chu Lalpain engte a tih phuba reng reng la suh u a ti tru. Keini chuan kan tawngtai ang. He buaina hian Lalpa ram a thlen theih nan i tawngtai ang u tih Mizoram mipui ka sawm chu a ni. Chu bak chu keini chuan hmachhuan tur kan nei lo a ni. Helai lo kal te pawhin i tawngtai pui ang u. Chhel ula tawngtai fan fan ula ti. Zainain tawngtai fan fan loin Mizo fai engzah nge awm ang phur thut tawngtai te awm a nia. Mahse tih tang tang a rah mu tur chuan thawh rim a ngai a, Pathian malsawmna dawng tur chuan keimahni kan luan ral a ngai a, kan tlawm a ngai thin. Khi kan uatah khian pathum kan awm a, kan inlungrual lo nge kan inlungrual ka ti zawk dawn, pakhat khi hnam dang a ni a, pakhat khi a nuin a awmpui a. Tawngtai tura ka sawm apiang hian ngawi rawh ka fapa buaipui ngai a ti. A duhna chuan a sam an tih parlal turah khan chuan a kalsan leh daih thei tho sia darkar fe fe kha. Pathian kan mamawh dan hi a va ang lo a inang lo em ka ti. A fapa kha benfel an vuah dawn a, an rak tak tak mai a. A ken dressing a rak tuar tuar bawk a tiin ka ti ta. Aw, ka nat ang hian chuan na fe la aw inti awm ang le. Ni tin hian a nimlum na pek hi ngai mai anga ka ti rilru deuh a ni. Chheli a pawimawh em em a ni. Hei kan nurse Kimi lo inkhawm a, in awi loh chuan zawt ula a ka chhel ve zia chhel loh chang te pawh ka nei tho a, chhel chang hi ka ngah a ni. Tah chuan ka ngaihtuah ta a, enge ka chakna ni ber tih ka an zawng ta a, ka chakna ni bera ka hriat chu Lalpa ka beiseina a ni. Helai rawngbawlna ka kalpui atang hian ka chak sawt sawtin ka hria, ka hmel te pawh hi a tha sawtin ka hria. Tunhma ka thlalak kan en mai chu maw chhiai ka en ti lutuk keimah pawh hi ka thlalak hlui ka en thin, aw ka van lo hmel chhe em em ve aw ka ti a, chhiai ka inti ngawih ngawih mai ni ka en thin a, chhiai ka inti em em, tunah erawh chuan kan hmai tlang te pawh a lo hlai a, maw kan hmel te lo kan vun te lo eng nalh ta, Lalpa rin hi a tha hle mai a ka ti. Pathian i ring lo ila, tawngtai fan fan lo ila, Pathian beisei lo dawngte hi pial lei thuah rial hnuaiah chham ang zalin he taksa hi a tawih ral tawh ang. Amah chu Lalpan min la duh a, min la dam tir a, a ro min la bawl tir thei hi. ka that leh ka fel vang ni loin Lalpa khawngaihna a ni. Engtik ni maw chuan i la thi dawn, kei pawh ka la thi dawn. A kai ngem le, a tla ngem le tih ai chuan a kai ang tih nun hi neih tum tiang aw. Chu chu pawimawh hlein ka hria. Umm. Thu tha tak ngaihthlak kha kan inbeisi a, induang pawh ka phawk chhuak zo lo maithei inhriatthiamna ka dil a ni. Zainain khawvela mi meidawng chak tak chanchin 2 khat lek ka sawi duh a. Mi pakhat beidawng em em chu an ti than thu nia. Chutah chuan a rosum zawng zawng kha lo la an la a, an en vawng vawng a, Aw, nakinah chuan hei ka kalsan mai dawn si a, ui tak chuin a kalsan ta a. Pakhat chu a nupui hmeltha deuh a nei a, a nupui chu a hmangaih ngei aniang, lo kal teh a ti a. A zut vel a, Aw, ka thih hun chuan midang ta tu ni si a tia ui chung zelin a thihsan ta e an ti a ni. Chuvai Zainah hian he khawvel kan rothil leh tha a kan ngaihte kan kalsan dawn, kan kum lun lo tur a nia, engmah kan pianpui lo a, engmah kan chhuahpui lo ti ru. Amarawh chu kan chhuahpui theih kan thlarau nun a ni. Adam leh Evi bawhchhiat avanga Eden huana hnawhchhuah kan ni. Tangkan thlahtute. Adam leh Evi kha Pathian khan thi tur khan a buatsaih miah lo a tan tirah chuan huana a dah a, he thing hi ei suin ei ni la lai ni thianga thi thei lo na thei lo khan a siam a nih chu. Amah chu bawhchhiat a luhlul avangin Evi chuan, Evi kha lo vir a ni deuh in a ti ru. Kha thei kha lo ei kher kher a, an ei ni la la chuan mi thianghlim lo mi tenawm a ni ta, Eden huan tan hnawh chhuah a ni ta a ni. Chuvang chuan huana thei rah chu ei thei tawh hnawh chhuah a ni a, bianga thlan tui zuang luang zawih zawih kut thawkin i ei tawng a tin anchhia a hlawh ta a ni. Amah chu tunah pawhin chu anchhia chu kan la chawng zel a, rinna pui teimang atanga hlawh chhuah tur kan ni. Ka lawmman ka hnenah awm a ti. Lal Isua'n, Lal Isua Krista hian eng lawmman nge min pek dawn? Chu chu kan thawh rain a hrilh ang chu. Leiah Lalpa tan kan hun lan kan that lai, kan vang lai, kan hmang lo a, mahni duh dan dan a kan awm a nih chuan kan la seng ngei ang, kan chi turah kan seng dawn a ni. Vaimim i tuh chuan buh a to lo ang, vaimim a tawng tiro. Zainah hian rin nen thlai chi i tuh ang u. Ka rilru ka ngaihtuahna kal ding em em awm a vein chu khua a lum em em mai a, chu khua lum em em lai chuan tihian ka ngaihtuah ta a, tui vawt kan duh a ni, kei pawh cooler tui ka in reng a, hei ka uma pui hian ṭhenem hi ngai a tui lum in ṭhin rawh aw a tia min duhsak khawp mai a, a lum bawk si ka in thei tui vawt ka in leh ṭhin a, amah chuan tihian ka ngaihtuah ta. Khawvelah a lum kan ti a, hremhmunah phei chuan a van sa dawn teh reng em, ka kal dawn miah lo a ni maw? Hremhmunah hian ka kal miah lo ang, vanram ka kai anga Lalber lukhum la chhuak ula, Lalber khum tir u tih hla kan sak khi Lalber lukhum chu ka la khum ang. Chutih hunah chuan kea ka kal thei lohna te hi ka lo chhuang tawh zawk dawn a ni. Khawvelah chuan kein ka kal thei lo. Saw, Zongnuai mi saw ke pahnih an tan a, nizan hmasa han ka tlawh a ti hian a bulah ka sawi a ni. Beidawng miah suh la tawngtai rawh. Beidawng reng reng suh tiin ka fuih a ni. Beidawng loh, beidawn loh hi a pawimawh em em in ka hria a ni. A ni pawh a khawngaihthlak awm hle mai, a khawvel lamah te lo tlan ve ni awm tak a ni a, amaherawh chu tunah erawh chuan tih thin te ti tawh lo tura tih ngai loh kawng a zawh theih nan Lalpan a ke lamah hna a thawk ni berin ka hria a, a khawngaihthlak ka ti a, a ni nen hian kan danglamna awm chuang lo a, ke Chu ka la nei a, ka la kal theih lo ni mai marawh chu Lalpa hian chiang taka hriat chu nizanah khan i dam dawn tih hi a ni. Ka thi lo ang, ka dam anga Lalpa'n thil ropui tak min tih hi ka la hriat tir ang. Ka dam anga hospital ah hian dam lawmna Pathian kan chawi mawi ang tih hi ka rilru a lang tlat. Hospital ah hian ruai kan hrih ang tih a lang tlat. Dam hi ka tum em em mai a, Lalpa nen chuan a tih theih. Beisei rawh u a tih avangin amah chu ka beisei ang. Damlo te paw'n beisei rawh u, amah chuan damna famkim a awm a ni. Kan hospital kan thawktute pawn Pathian hei ai nasa zawk kan beisei a ngai. Kan hospital hian malsawmna dawn theih nan malsawmna pe theitu hi kan auh tam a ngai. Tam lu a awm lo. Damlo leh awmpuitute kan missionary te pawh ka chah duh chu in awmna beidawng suh u. In lamah Lalpa a tang, anin in hma a hruai ang. In hnung a dawl zel dawn a ni. Tawngtai na in Pathian au fan fan ang u tiin YouTube a lo thlirtu leh helai lo inkhawm sawng sawng te thinlung takin Isu Krista hmingin kan insawm e. Kan thusawi leh Bible chang kan chhiar tak te Lalpan kan zah atan mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan tawngtai ang e. Aw Lalpa, i malsawmna kan engkim chungah a lang thin a, sermon te min sawi tir leh ta a, i hming ropuina avanga tihdama kan awm dawn avangin i hming chu fakin awm rawh se. He hospital ah hian Lalpa i ram lo thleng rawh se. Kan za chunga i khawlohna i nghat tak avangin zalen kan ni tih inhria a, helai lo kal ve thei lo damlo leh awmpuitu zawng zawng hnenah i thuchah ropui tak tih dam theiin chu lo thleng rawh se. Kan lawm a che Thlarau Thianghlim thu rawn sawi la, khawngaih thahrui min kai hruai zel min awmpui zel tun i venhimna Isua Krista hming kan rawn dil e. Amen.